Bung thum na le bung ruk na hi min copyright sakawangin ka delete hi ka chiar thale a karon upload thale ni e abnormal love bung thum na chutia mesti kabula lo omreng mai chu mak ti dawaken lai chuan kalsona tum tamaya mesti ting ka kovak vaka chu vele aral tari reya katal na sange ni ka tranglu tukaniang ka har zok chu kalo than luam maya ha takin kalo thua muambok min side orial chuan kalam hoin thlamuan mel takhian Wendy alo thosek seka ka khong ai reu hle mai ke ang te chai min la thlamuan pui ve chu ni sia kamu mangchu ka ngai tu zoma mak ka ti hle mai mi in mi a ti in min thlir lui ma se mu manga tal ka tong ve the wang le mesti ka ton theina ani awangin mu mang du om lo ma ni se man thun zom le the hial ka du mesti nen hian kanin tong le don ti naim ni ang le kabula nula thlamuang tak le min thalel taka mu sek sek mai kan en le thung ro chuan ka ngai tu na te chu kain thiam lo mange Wendy chu achala ka fob zawa ka tho san ta a zingdar li le chan ve ari der to Wendy ne na kan then na kol alo eng ta atana ka ti ve thei tok tin Wendy chu thingpui ka lo walum sak ve a bok nu te ta chu ka vapol nem takeo chini la thir fian te thum sial chu ti ve ngotang min lo tho khalani mo awasa thlak ve ti paina mit anoi cha cha ta thingpui chu an ina engma soilovin aner nang nanga anui tet teta iwa fel em athum tui hle mai atia kalo lom ve hle mai trong chuak thei nga tila chuan hetianga muti du te chuan in nei tai la cheng dun tai la ka thai boy o mange ka ti nge yang trong chuak thei ka chak thin ngei mai zaizir la hian eng tak tak mai ka soi ko thei der lo le ngal ti chuan tho hlima tang chuan kanin fiama siam te lo tho nu phei chuan e kan rel hova ka thei ang tok chuan ka lo pui ve a choi khama akal to mai don si kalung awaleng lok reu tak em chok ani lai te chuan Wendy chuak tur chuan hu phur lok ve theu ni nge yang chu tuma chuan tong zai reng an rel lo parova ero pa berti taka kan burok chu hrethiamin fiam thu arol zau zau zoka chu po kan thin lung takin kan nui pui thei hlom lo ani ber kan lung aleng lok lom theu ni in ka ria chok an ei khama Wendy in phi fai lai te chuan kalo ngai tu thui le hle mai min hrethiam tu ber ka hlim na nei ve chhun chuan min chu san ri don ta chu ania awa shom donin awa khar thak to don em Wendy in pe to em ka pa man to a siam te na ron ti lo lawa o kalo kal don e ti pa chuan man mo fe in ka room lama alo phea mam ka ngai don lu tuk che ka mangai che ti pa chuan ka bianga mi ron fo pa kamana piang in karon tawang che kapa khana phal khamo ti pa chuan mi tuitling deuh pam si hian anui se ya mangtha o ti pa chuan min chu santa ani Wendy han kalta chu karuak khuai hian kein ria ka khua hi har veng venga engkim mai hian chol thuapa an hlui bul vek mai ka ria ka ti tur shelo le kalung leng lutuk chu ka mu topa kamai mi ching wanga dam doi na tang khan ka han ngai tu let le a ka khua hi a har ngoi mai hei hi md mangai na chule ma se ani thei lowang ani aya ngai sak thin lung lu tu chui chu nge tur ka nei tlat hriat chhuat thut ka nei le ta save chu ka wa hai roka memory card chu ka wa phor chuak ta a mu chuat tur nei kha kain be sei hle ani lom ni kha ka han kheu honga ka han vua alo lang ta that mai karin ril ruk deuh ang ngei chuan keima thalak khan muma saber ngal panga singula ka thalak pal ngeng le ngeng lo te po alo tam na ro e ma se chu ka mu tum berani hau lo ka han en ko le deuh chuan ka mit la chat ta om ta mesti ne na kan lak dun ngei mei chu ka han en zela kan lo la dun nem ngang mai khoi mun nge ti ro ka shelo nun zong kan lo chen dun to chiang mai le
ka han en zela e heu siam te na kan thalak te polo omnia ani nen po hian kan luin hreto chiang ani hi e hei ala ne na kan thalak dun polo om reng mai ma se makati dan po ziom deuh to engkim hi amak vek don tho ka tan chuan adang chu kan en le thuak thuaka ka hriat ngai lo hlir an ni ka thalak pui te chu e pahni pathum vele chu ka hrele deuh si e mani pon ka dam lo ni ron tlo tak khamole hria omin ka lo om vel mai ani tak kha ka tong chuak thei chuang si lova tu te nge an ni ka hrelo ti po an hretop nang a thalet ling phian e video vel kan en le thuak thuaka ka kitar per lai video te chu ka mule ta tlat mai tu lo lak tak niang mo keima chu kan nge mai si ma se adikang diary apo khan kan jam thu te kha ka chiar chiang alom kha diary kha keima zi nge chu ni mel viau si khamole phone chu ka da kamai mi ching le wanga thil reng hi alem hui vek mai hian ka hria mi adik tak chu kaloni hi ma se ka alo chu tiang turin kain phalbik lo chu tiang chuan kho har takin ka hring nun chu ka mang chho ve nok noka tlailama siam te lo ho ma thin lo zoka ani chuan min kom lim thin ka kut ka man thei tak deu wangin ka mamo chu toite in ziakin ka hril mai thina ma se ka thil hriat chua ka hai chua te mesti chungchang ti vel chu zo ka tum lo aru ka kalo hai chua ani bok nen chu ba ka an mani sei chua hun nga kila afu berin ka hrezok tin hriat na ka hlo ti te po hi a thoi bakin an hriat mel loin alang chu wangin pa ngai mel takin ka om ve top don kani dan dik takan hriat chu ma chu mi khual kan neya kalo pe lo sa ve em ringot ma se kan hriat chin chuan parovan driver thar lo nei chu ni in ka kho har lu tu klavin office kal le ban huna bak chuan in lama anom tir ve chota a phung lung viau ro le ngal an soidan chuan an chung te ve tho thingtlang lam mi ani ome chhun lama kan han om dun hi chuan ka kho har po anep sot thin nui hi ati za em maya atui ril lam a han khul ve zau chang phei chuan a phok hi chuak zual thina zaizir hian ka bol ve etekatia ka hlimpui ve hle thin in chung room ka room zone che hi room an pe a zai hi play dupa a kel rol tak meu hian ro zai pui ve thina ma ni hian kalo nui le vur thin wendi nen chuan whatsapp lama kanin bedeu renga zing tin miron wisa muddona miron mangtha thlap zel boka min ngai thu hi miron hril cham chi bok thin kar khata voi khatte achangin voi ni te miron tloa chu po chu min tlo khat hi ka tia kalunga lo leng man em zel mai ni tuna chuan kadam felta kala tong theilo ti mai lawa chuan ka zi om ta dewe ma se uphur deuh pakhat ka nei cholni lo thlenganga in khom te ngai ve ngei om sia kei tu ma hriat nei lo hi kawan mi khual don tak em mi ten min lo benge emonianga tu ma la ka hredon si lo pon chua lo thei dan mot ngai tua ngai ni ma se pon ka chua lo lutuk chuan kain khung a le zual thei mei don ti kan ngai tu thlen chuan a thei ang to ka hoi har ve zeu zu tha ka ti boxi tlai choi ma deuh chuan sompuya parova driver chu karu ma lo luta adan pa ngai te bokin zanria cho kan kil tur chu huai sen takama chon ngam lovin ei huaina aron dut le hlak ti ka hремaya tlai cho hi a hlau deuh thin nge mani hepa puiro hi a sek te lul nen a doi ru riau mai aron ti le suama a trong nuam to ka ron kain aron vir kwa le thet theta an khua alak zia bok minan fa le tak taka khoya alak don lo ti la a mela tang pona chiang reng si chuta choi tura siam te miron ko tang chi chuan ngo ye do le a choi lai te chuan kanin ang chi a tong thei bik lo chung ko choi na chuan chun lama min chu san le veka sompuya po om lo wang chuan a khar thak le mai ka ti tur shelo chu pon lama ka chuak pheya
compound vela chuan ka ti vel mai maya thil engemaw hriat chhuat deuh deuh si hriat chhuat theilo ka nei chuan min ti buai tak zet ani chutia ka va kual velna chuan parova garage ka thleng hlol mai a chhung chu ka han bi vel mai maya thil dang te chiam om lovin charisma bike a tanki soi deuh bai hi alo oma hriat chhuah kawan nei teuh tak em kamai mi chin ngial po chuan ka hre chuak zo ta chuang lova ma se bike chu khal to thim tlata in hriat na ka nei kalo khal tak tak thrin po ani to mai thei ka hre chuak zo lo kalmai ka tumlai chuan khoi vel chin chak na ka nei ta tlat mai ma se khonge cha bio mangle chau kalam te chu ka va zong chiama awang nge mai chuta ka ruma cha bin khai reng thin pakhat chu ka hre chuak thuta la turin ka kal ta ngala cha bi pahni ani pakhat zoki garage kong khar cha bi ani nge don hi garage tala chu kan hol rak raka ain mil ta chiat mai le ain hong ta bike chu an khoi chet khat mel kher mai a po veka a then lai chu khir de una a teng ki sira khuar du ka oila mungai lo ti hriat renga a pang vel te chu a khem nen nuan mai bok chabi pakhat jok chu kan vitluta aloin mil chiang mai le ti nun tumin ka han be ngiala anung theilo chuta ka han khik tatlo tlawa be seilo nu thlan tla hluama ka khik nuwa anung ta le ka khal chin ngei turani tuma ponom hleinem kota chuan ka han tlan kual vel china khal hrep thin to ang main kalo thiam ngei mai ka han tlan kual vel lai chuan mesti kha ka hnunga chuang tlat anga hriat na ka nei tel tlat le ngal chuta angai ang chi in ka khoi ti hriat mi lo tur chuan ka da le ta keima nge ka ni ang ti hriat na in rin na ka nei chho ve hret jel chuan ka hri e ma se tunge ka ni ka chuang si lo hiani ka buina chuni ma se ma ka son deu ni lom ni malam ka pananga ka mu chuak vek bokang ka chel din theilo in rin ni chu liamin ka hlau le peilo em chol ni chu alo thleng tange mai le ka wa han chak lem lo tak in khom lo mai te du rum mai la parovate ka mai za ve boxi peilo chung chuan ken siam ve tange nge a siam te sompuele alana bula chuan in thlasung takin ka kal ve dan dana kalkonga te chuan min be ve hlom na samaya chang thei chuang heklovile kalo nui ve sak ringota mi ta chuan ka dam ta ka wanga min lom puina thu te min hlan ve liama ka nui lui ve saka chung ril ero anui the ngang silo kami mu apiang ta chu ka mu nuan ang hi kan ti hlom khopa tuama chu khre chuang der silo ka omdan ka khovel chu rap thlak takani ringot parovate chung le wendi pon ka omdan dik tak chu an hrelo ani ang an ni po chuan ko chuak theilo ka tong theilo ti lova chuan normal mi pa ngai anga min ngai vek ni in ka hria adik tak chuan normal nilovin abnormal mi pa ngai phalo zok kani chiang mai si ti chuan biak in kot kan han thlenga biak in chung kan lu trep tia chuan fin fi na pakhat ka mule ta tlat mai le ka mengko ka ka ding chat mai ani biak in malam chu thalaka khan ka mutlat mesti nen in nei thom no ne na kan lak dun na ngei kha ani ka hailo chiang lutuk biak in kong khar rong te a design te ko shan le khatar na bom lo lang te engkim mai chu ain ang thlap karil ru local thui man hle mai chuti lai chuan mama tingai din da ya tran hun tre pasin siam te chuan ron ti a ka har zok mai in khom chung zong chuan thil dang reng ril ruwa aom le talo mesti kala mu ngai reng lo chu mi thla in ka mu oya achangin wendi aron langa accident rap thak tak tur ang ten kain hria ka buai nuai mai ka chiang lo hlen don ani nge yang ka au chu avak lo nan ka mui te chu ka hupa ban la sa tura an din lai po shelovin alanan ron kheu zo awang chokin ka har chuaka an lo ding vek to ka zakhle mai mi te chu min en thup nia in ngai na
in hriat na ka nei zui le nga la chu in khom zet chu van hre om tak in khom bana damlom na na min chi bai te chuan an ma ni po en lem lovin ka lo chi bai ve vel mai maya mi lo betu na zong phei chu mel po ka mel pe lo ka tho I pik lutuk in kan thlen chuan ka mu thlopa kamang an zia hi tu man an thre si lo an hriat turin kain hriat tir bok si lo ma ni in tu ma hriat pui lovin hre om ka tuar tlok tlok mai ani zan lama in khom tura min som le po chuan ka du to lova numuan te in mama in khom tamte tha sin trong trai tamte kan dam na I dam zel na tura ni asin a han ti kau kau po chu ka beng ronga alu theilo dula ina po ka lo trong trai mang chumale ka ti ril ru a ka in khom talova ka lo trong trai ta chuang lem le lova zan ka mu chu ka bui hle mai mu mang che pui pui rap thak pui pui hi ka nei ngar maya dam doi na ka lo oma doctor pakhat hian min zai hlum ma lo tuma chuti lai chuan midangin an lo mu hlawa an pot chuak nok noka nakin loka chuan a lo lut le a min re hlum ngei tum chuan min rek le ngat ngata ka thaw cham man don tia chuan Wendy chu nurse uniform nen nge in thuam chuan doctor nuwa chuan lo dingin drip khai na thir chu ala loka doctor tu khuma chuan chiang fashion mai hian a hem popa doctor atluk rual chuan ka har hlola ka lo thoko kok mai ni kamu hil to lowang ti in phone te ka han khoi viau na a ma se khovelin sum har saber lalber po za zo lawan ti mut chuak ngei mei chuan min man le ta ka in thing har lui theingang lowani mi ta chuan ril rukim lo ti in mi lo kok luai a ka hre om ti lutuk chuan ino hlum tumin hrui hrual ka lo vala ka han in ngai tu a thale a Wendy mes ti te khare chuaka parovate chung kwa po ka chunga an tharo pui si parovate in ngeya ma ni nun na lak chu ka timing chelu tukang ti lavin po na ka chuaka mesti Wendy nangni pon min dang chuang lawang ti pa in khama ka lo zuang thla a ka ri chora ka har lol maya khuma tang chuan ka lo tla ni in ka nar chu ka so na fu le ngal Zinkol alo eng tran to ti ka hriat chuan ka tho huai mai chhun lama chuan parova chu office door kuala ngai awang chuan keima chowin kom le ta awa khwar thlak thin em hetiang hi kania wangin chuawa po ka pe lova in lama han tho em tur om chuang si lo om po ni se ka tun din muna chuan ka pe chuang lawang hriat chu tur thil dang te om le lo mo ti in chung chu han dap mai maya in chung lam room ruak kudam ang deuh maya nok nuaya chuan kaluta engte vak ka mulo thing almira in holkal satli ringot chu ka han honga musical instrument alo om niai mai keyboard chu ka han en chianga Yamaha PSR S500 model hi alo nia Asira electric guitar solid guitar in tung chu kan en chian chuan video phone camera alak ka per ngei kha lo ni video mi kha tak ani chuan tuna po kala tum thiam ngei hlomang keyboard chu karuma choi thla in C scale atranin ka han meta ka kut chu akhor deuh viau nangin thiam sa thlap angin ka me the ngal mai engkim minor chord emo augmented diminish half note te thlengin me theilo engma ka nei lowa bahla na po ka nei lo hla ero han tum tur pakhat ma ka ngai tu chuak zo thung lo keima ka in fia na le ka chui na kong a chuan ma ka son zel ti ka hremaya keima chu keima ni in hriat na ka nei ber hret zele chuti rual chuan hriat lo le ril ru ha na tur thil avan la tam tak em ka hre om ti na nun beidon na karil ruha na zong soi chuak turin ka tong theilowa soi chuan na tla ka ngai tu ma ka nei heklo soi chuak ta ila mi min en dan tur te ka ngai tu alo thei si lova chu wangin mi pa ngai normal omin ka om ve mi ringot mai ani Wendy tangial po ka hril du lo hril ta ila min musit zui mai angem le ma se soi chuak lo mai la eng tika emo
Tui mo tal chuan an la hre chuak ngei tho dawn si. Hui ham. Ka soi mai mia lo ture ro chu Wendy min hmangai na hiani. Heti chung hian min hlat sana hnekin min hmangai zual sau emoti tur hian mi ron bepein min tlo peya. Min hmangai thu min hlan fowa. Ma se ke ro chuan ka ngai thu bakin ka text ngai lo. Ma se hreom ti om mel pulo hian apa ngai reng mai ani. Mi padang laka ni se rin hlel omin na om karing mi alo bok. Minom puilai tang khan engkim a chiangin ka hria. Atira ler mel ka ti nen. Alo ler lo reu lutuk. Ka ngai dan thin hi hria se chu du lawang chu o. Ka be sei lo dawin chhun lama Wendin chol aron nei ve ta hlawa. Ka hlima nuam hi ka ti veng mai. Ka o hi a that le be sei thu hi a soi fo na a. Han thale thei ta te reng se limna min thlenang em le. Kong then kata chuan limna thlen tho ma se ka in puan na tur ka mual pho na tur ni in buena a thlen fo dona. Ril ru ha na le torna a thlen fo don ti hi a hre pahau om si lova. Ti chuan choma chu nga lenga. Chonu alo hera chuan a thian nu boral rala du chuan lamin min ho san ta a. Khua har zui le ta vung mai. Wendy ho nu chuan kain ngai tua fu lo laklo le peka. Ma ni in ti hlum chak tlat na te ka neya. Ma se chu em zong ka ngai tua tura ni lo. Ka sual chua ka nga. Ka zalen ngai tura ni. Fighting. Zanria ka nei lai te chuan siam te chuan. Mama, vin tlai chui om dana dik lo dawin ka hria. Nai nem ni. Min ti chuan ka lu ka thing maya. Min ngai sak tu te chuan an lo hre thiam khop mai. Zana chuan kamu maka. Kamu hil theila chu ani der chuang si lo. Apoi lo. Ma ni a om veng ka du. Limpa lo mai la. Muthila engkim thengil chu ka du hle mai. Mang chia ka man le don lo phot chuan. Ma se muthil mai chu lo har ngang mai. Alum bok si. Chuta sompui la chu. Zai play pa in alo be ve na si. Ka han ding tak em. Tu ti dane mo hria in. Ka thiang lim na par moi thlia ka min liam san le si chuan ti na zai pui takang ula. Mi ril ru ha na ka lain ka nui po ti zelove. Ti chuan rei fe mut ka sual nuwa chuan hriat lo karin ka lo mu hil ta hlawa. Mang chi ero ka mang lo lau chu ka lo om khera mai. Ma se mu mang dang ka nei thung. Ka mu manga chuan mesti nen bok chuan lim emin kan lo leng du na. Kanin chaya kanin kuala. Kan nui uara. Mama, ka ngai thei lutuk che. Min kalsan ngai mi suo. Ka mangai lutuk che. Ti pain ka bianga chuan min lo fo pa. Ka kutchula in adula chuan an nem beta alo rai ve al mai. Fanu ngei du fa pa. Ahan ti chun zoma. O bik po ka nei lo. Ka mangai lutuk che. Ti pa chuan du tho zetin ka han fo pa. Ka har tahlol chu ka ui lutuk. Ka lukham ka lo fo phu lup lengal. Zing tho lima tang chuan mesti zunza min phuar hian ringot mai. Ka lunga leng venga. Wendy ka han ngai tua chuai ro chuan in thiam lo na ringot hian ka khat thung boka. Chun lampang chu sarkar cholani awangin chung kwa kanom kim ve khia mai. Nidang ai chuan ka khua po a har lo sote. Sitting room lama chuan sompui pon fiam thu a thole pekaniang. Siam te po anui har reng mai. Zan lama khan kalukham kha kalau thuai na deuh nge moni. A thui na pe tlat mai. Siam te I min thui saklok tura bako katum chu sitting room a chuan alo om to lova. A room a chuan kavalu tlang maya. Ka mu mai box si lo. Ka au thei box si lo. Badroom a alu tani don hi tiril ruchunga adokan tebula kavakal chu katum lo top thil ka muta. Dokana chuan chung ko thalak hi alo oma. Chuta chuan tlarma parovale numuan te an thua. An hnunga chuan sir he deuh tlai. Kile lam khai deuh wa chung hian siam te chuan milo ngeng al mai le. Ka be sei lo lutuka chu thalak ka mu chu mak ti in kameng bial ko ka. An fapa mo ka lo ni. Chuti ni se enga tinge an ni tal po ka riat chua thei mi lo mai le. An ni tal pon tinge min hril lo le. Nge ni hril ngai khera min ruat lo ti nem ni zok. Thuak buai sa na kalai na buai bel cha le ta.
ka lu te a haya ka tlu don te yang ka hria ka han en non le ngat po chuan chung ko zinga mi ka ni na te chu kala ring hlel cheu mai ka thuak buai chuak tak ani ka ring ta chutia chu thalak mak ti taka ka ena wang chuan CMT i ka bula lo din lai reng po ka lo hrelowa mak ti mel le ling tak zoka milo en ka muthut chu a aya mak zok ka tong le ta CMT chu ka en ang he ho a tunge ni a ka tong chuak ta hlol mai le ma se chu tak chuan abnormal mi pa ngai lo kani zia chu atar lang chuak talek chuan si a ala tar lan pha don chok po ani mele ka tong chu thei ma sak bera ka soilo tur zona a thlak tak ka chak chuak ta si a